Ka hming chu Rebecca Lalnuntluangi a ni a, ka pa hi PC Vanlalhruaia, North East Khawdungsei khawchhuak a ni a. Kan unau hi pali kan niin ka nu leh ka pa leh ka pi te nen tunah Chhinga vengah kan awm mek a ni. Ka pa hi Sangkhat Zakua Sawmkaw kumah missionary a chhuah avangin Synod Mission Field hmun hrang hrangah kan awm ve zel a, chungah chuan school kan lut a, Silchar ah te, Arunachal ah te leh Tripura ah te chuan Tripura atang class ten pass in class 11 leh 12 hi Synod Higher Secondary School ah BSc hi Pachhunga University College ah chuan MSc hi Mizoram University atang Sanghnih 13 khan ka chhuak a ni. Physics hi class 11 leh 12 kan luh lai kan zir lai kha chuanin a har hi ka ti thin a, amah erawh chu general line a kan kal chhoh tak zelah chuanin a scope hi a tha ber dawn leh A har ka tih pah khan interesting ka ti bawk a, chuvang chuanin la chhoh zel ila ka tia BSc ah khanin Physics Honours ah ka lut ta a ni. Nuclear Physics hi tuna ka supervisor ni ta Doctor B Lalremruata hianin min rawn zirtir a, MSc kan zir lai hianin a interesting kha ka ti chhoh em em a, project kha ama hnuaiah ka ti nghe nghe a, Master degree kan zir fourth semester ah khan project atang chuan Master degree ka zawh ah pawh PhD ah ama hnuaiah tho ka luh chhunzawm zel ta a ni. A interesting ka tih bakah a challenging ka tia tin Mizo Mizo zingah amah chiah hi a la awm bawk avangin han kal chhoh zel te pawh kha a a challenging ve riau a hriatna ka lo nei ve bawk nen. PhD hi kan join dawn hianin kan guide te hianin kan supervisor ten kan tih tur ang hi ti hianin min sem theuh ta a. Keini pawh a rualin pathum kan lut a, tuna kan supervisor Doctor Bill Remruata Marema hnuaiah hianin code kha keimah khawih turin a ti ta. Chung lai chuanin chutianga thil big issue em em a nih hi kan ring chiah lo a, kan han ti chho ve mawp mawp a, enge harsa lutuk lo a tih zawh theih mai a kan rin avangin amaherawhchu chu kan han ti chhoh kha a lo harsa ta phian a, sanghnih 13 kum tawp atanga chan kha Sanghnih 15 ah nge kan kal thui ve fe tawh tih kan hriat khanin code kha develop tur chuan a physics te a formula khatiang zawng zawng kha kan hriat chian a ngai. Chung kan study na chuanin code lo awm tawh sa Pinok German group ina an siam dik lohna kha kan hmu chhuak ta a. Chuan khatiang kan han tackle zel khanin rinai tak khan lo hau tak ta em em mai a, a hau tak em vangin mimal ina tih theih pawh a ni lo a. Chuvang chuanin ka lab mate te pawn An hna dah tha in chutiang chuanin hna tlangin kan bei a ni ta deuh tawp mai a. Chu mai bakah keimahni Group Nuclear Physics Mizoram University mai bakah hianin kan collaborator IAEA lampang mi Doctor Nahiko Otsuka te nen hian kan thawk ho bawk a. Ani chuanin nasa takin min rawn min pui bawk a. Chuvang chuanin enge kan code pawh hi a phui sui leh zual a. Tin, IAEA lampang nena collaborator mahni ilangin a main nge idea kha keimahni university kan nih vangin a neitu nihna kha keimahniin kan chang a. A dik lo tih kan han hriat chhuah leh pin haw dik lohna kan han hriat chhuah vel takah kha chuanin theihtawp chhuahin zan pawh thla tam mu mu man loin chuanin 2016 February thlah hianin enge kan zo fel deuh thuak a ni a thuak chauhin. Chuanin chutah chuanin Nuclear Data Conference kha Belgium ah khanin an nei dawn a, khata present ve tur khanin IAEA lama kan collaborator te khanin min rawn ti a, last date an rawn extend hnuah khanin kan zo fel hman chiah chiah a, kan han submit ve ta rawi a, khata kan submit pawh khanin Pino dik lohna kha engmah kha kan ziak lang lo a ni, chhan chu kan paper kha kan la publish loh a nih vang khanin enge la awmna chen kha a nei ve sia. Chutih chhung chuanin paper accept khatiang chhungte kha rei vangin kan paper pawh kha journal hrang hrangah kan han thawn chhuak a. Amah erawh chu khatianga a dik lohna kan va sawi kha engmah anmahni chuanin rawn sawi sel si lo khanin journal tha ho khanin min rawn reject ta pup pup mai a ni. Engmah mistake kan neih kha sawi si loin. Tah chuanin Sarmarema hianin German group ho Frankfurt University te ni ta, an ni ho hi an beng a thleng a mawn le aw tiin a rilru kha a nei ta. Journal pahnih pathum vel khanin min rawn reject ta. Chu chu i Nuclear Data Conference ah pawh khanin hreh tak chunga ka kal luih ve chhan ania, chhan chu khatah khan zuk present ila chu kan code dik zawk zia leh German group ina an siam pin aw dik lohna kha kan hai chhuah theihna awm chhun journal tha pangngai an publish dawn avang khan nia kan hriat avangin Sarma rama hianin kal turin min tia. Ka hreh em em mai a, a tir chuanin kal kha. Mahse ka kal loh chuanin ka career kha khatah khan in nghat ve bawk si a, chuvang chuanin hreh tak chungin ka va kal a, ka present a, mak deuh mai chu khuta presentation ka neih pawh khanin a hmasain poster session kha zing dar sawm an open chauh ta, chuanin oral session kha chu tlai dar thumah tur an ta, chuanin ka abstract ah khanin pino ho engmah ka ziak lo na chung khanin poster session an rawn open vel leh dar sawma keimah min rawn approach hmasa ber tu te chu Pino develop tur Doctor Rin Rayford a German group leh a hote khan min rawn approach nghal chiah mai a ni. Chuvang chuanin kha kha enge kan abstract ka thei luh pawn engmah ka ziak si lo va, chuvang chuanin kan paper publication tura kan thawn chhuah atang khanin an beng a thleng a ni tih kha kan ring nghet bur ta. Amah te nen pawh chuan an fel a, thla te chu kan han la dun ve leh ang lawp lawp a. Oral session kha dar thumah a ni a, ka nervous em em a ni, a chhan chu anmahni group kha ka hma hma leh hian an thu a, mi hrim hrim kha zawhna khan zawt nasa thei ropui mai bawk si a, chuanin ka nervous lutuk a, ka hlau ka hlau thawng a, ka pheikhawk sang te kha ka bun ngam lo a ni, an lectern te kha ka lang pha vak dawn lo na, chu pheikhawk sang te kha ka inring ve a, mahse ka nervous lutuk avang khanin ka awm dan pangngai khan ka va chhuak tawp a, flat bun chung hian ka tawngtai nasa rilru tawngtai na te pawh kha mahse ka tawngtai na te pawh ka inring hlel hman rum rum a chhan chu khatiang anga mithiam rual zinga presentation va pe tur leh anni group kha pali panga vel kha an thu a ka hma mi te ho apiang ka zawhna zawt tu kha ni zel mai bawk sia chuanin mahse ka hming an han puang chiah kha ka ding chiah kha ka hlauhna zawng zawng te kha Pathianin hun takah min rawn tih bo sak a tin anmahni ho group pawh kha an chhuak ta dial a keimah pawh comfortable deuhin presentation te kha Ka va pe thei ta a ni. Mizoram University a bik takin science ah keimahni nuclear physics ah phei chuanin facility engmah kan nei lo a. Amaherawh chu chuta pawimawh ka tih em em chu keini group te pawh tihianin exposure te kan han nei chho ve zel a. Facility khatiang khan nei lo mahni ila tumruhna kan nei a, kan theihtawp kan chhuah kha chuanin Tunlaiah hei internet te lo tha tawh a, communication te lo tha tawh a, khang khanin midang nen kan in communicate zung zung thei a, conference attend te, workshop attend hmang ten midang nena kan va in communicate khanin eng nge hlawkna tam tak kan nei a, chuvang chuanin ah tumna tak tak hi mi ina kan nei chuanin heng lai Mizoram University hmun kilkhawr ber atang pawn research work Productive deuh kha kan nei ve thei a ni tih kha han sawi lan ve hrim hrim ka duh a, chutiang tur chuanin thawhrim te aw pawh a ngai ve lutuk a tin eng nge in dedicate te khatiang a nih kha chuanin heng lai eng nge hmun kilkhawr tak atang pawh khanin facility nei tha ber ber te kha kan va compete ve thei a tin midang te nen exposure khatiang kan va nei kha chuanin an lab ah te pawh a va a va join ve theih zel a ni. Ka sawi tel duh bawk chu keimah research work ah chauh ni lo ka lab mates te midang pahnih research work ah pawh hianin kan hna hi collaborate a ni a ni zel a IAE lampang nen kan in collaborate bakah Japanese Atomic Energy Agency te thlengin Bhabha Atomic Research Centre Mumbai leh Tata Institute of Fundamental Research Mumbai te nen hian kan collaborate a, chuvanga hetianga collaborator tha te kan neih avang bawk hianin research hi productive deuhin kan carry out ve thei a ni a tih kha kan tarlang duh a, keimahni hi lampang MZU Nuclear Physics Group atang chauh ni loin kan collaborator te hianin nasa takin min pui ni. IAEA te, BRC leh TIFR lampang kan collaborator ten Chuan i pe nuclear code pawh hi IAEA lampanga kan collaborator hi amah hi Japanese a nih avangin Japanese Atomic Energy Agency te pawh hianin anmahni website ah dah tur hianin mi hi an rawn dil a. Anmahni website ah chuanin dah ta ila pawisa engmah seng lovin kum tluanin min dahsak theih tur thu hi an sawi a ni. Amaherawh chu kha kha keimahniin kan rem ti bik si lo a, India chauh pawn lo hemi Mizoram University website a dah ve ngei hi kan duh si a. Keimahni a main idea leh major contribution kha kan nih vangin lehkha mi kal tlang kha Mizoram University website te pawh mi an rawn an rawn visit ve anga tih rilru kha kan nei a, chuvang chuanin a sum lampang a sum safe lampang zawng ngaihtuah a ti duh chu ni la khutah Japanese Atomic Energy Agency te ah pawh chuan kan dah thei tho ta a ni. Amaherawhchu chu Mizoram University website ah tunah hianin kan dah a, midang tan nge a free a hman theihin hemi tan hianin ih Excel soft Chanmari te nen kan collaborate ve leh thung ta a, anmahni min tih sak a tikhanin contract kan sign a anmahni te nen Pawisa pawh University min tum sak a tikhan nuai engemaw ni zat sengin kum nga contract kan han sign ve rih phawt a nia. Chuan kan problem chu tunah hianin kan server hi a crash thin a, a chhan chu users an rawn tam khan traffic a jam thin a, kha khanin eng nge users te ah pawh khanin hman theih loh chang kha an ngah thin a ni. Chuvang chuanin an director Pu Sena nena kan inbiakna pawh tun hian traffic hi a jam nasa tawh sia, chuvang chuanin server hi upgrade a ngai a, tuna kan server ringawt hi chuanin a daih tawh lova a tia. Lehlamah chuan a lawmawm ve ang reng zawk a khatianga users kan beisei ai tam an lo awm kha. Tuna kan code hi kan code hmang hianin midang tam tak te pawn India hmun hrang hranga Research scholar, nuclear physicist ho te pawn an lo hmang ve in eng eng mawni anmahni research an lo hmang ve a. Chuanin nikum December khan BARC ah International Symposium on Nuclear Physics hmangin ka va kal a. Chutah chuanin lawmawm ve deuh chu keiin e-pen kha ka present laiin midangin midang pahnih pathum vel khanin e-pen hmanga an research work kha an rawn present ve leh a. Khatiang a mah heti laia kan hna hmanga mi ina an research an carry out an rawn represent kha a nuam ve veng veng duh a chu chu hei ka hriat ve leh khan keimah pawn hetah kan group ah te information te kha han pe ve nghal a chutiang chuan mi hrang hrang hian tunah hianin an hmang ve mek a ni. Hlawhtlinna kan tih chuanin mi in a zirna ah emaw a eizawnna te rah dawm tak a neih khan hlawhtlinna chu a ni deuh mai a mahse ngaihpawimawh atana tha ka tih chu Kha hlawhtlinna chang tur khanin a thawk rim tawk em leh a inpe tawk em tih hi a ni a. Awlsam taka nge hlawhtlinna chang sum lak loh te, kutling deuha sum lak loh te te pawh hi a tlo ber lo fo thin a. A pawimawh ber chu mi inhna nasa taka a thawh a rem taka a thawhna ah khanin rah duam tak a sengin an ngaihsan awm ka ti a kha kha hlawhtlinna tha a niin ka hria. A hmasa berah hianin nitin nun kan hmanna pawimawh ka ti chu Pathian engkim ti thei tu kan nei a ni tih hi kan hriat nawn fo hi a tha ka ti a. Tin Mizo te hi kan thluak hi a tha em em a, thluak chhia kan ni lo a, keimahni ang case ah te pawh kan thiante kan research scholar pui te hmun dang ami Keini aia University changtlung zawk te leh facility nei tha zawk te nena kan compare pawn an enge publication chungchanga te pawh heti laia engmah nei si lo zawk kha publication tha te research output tha te kan nei thei tlat thin mai a ni. Chumi ah chuan pawimawh em em chu idea nei hi a ni a, chungah tak chuanin Mizo te hi kan chhe lo a, kan thluak hian a phak a, tun ang laiah thil inang put put a tam tawh em em a, mahse chutah tak chuanin Midangte aia outstanding bik kan va nih theihna chu aw enge idea tha, idea neih theih hi a pawimawh em em ni. Chuvang chuan kha kha Mizo te hianin heti kawngah hian kan thluak hi a tha a, scope pawh kan nei thain ka hria a. Tin chu mai piah lamah chuanin kan thluak Pathianin a tha taka min pek hi rim taka thawh nana kan hman chuanin theihtawp chhuah a kan beih chuanin Pathian nung kan neih vang hian Pathian hianin keimahni-na kan deserve ni a kan inhriat aia sang dinhmun sangah hianin min dah min dah fo ni tih chu chu keimah ngei pawh hi a taka ka lo tawn tawh vangin ka thalaipuite bulah pawh chu chu Pathian hi a takin apply ang u kan thluak neih that te hi rim taka thawh nan hmang ila tiin kan sawi duh bawk a ni. Kan group hi Nuclear and Hydrogen Energy Group kan inti a, Doctor Billy Remruata keima supervisor leh Doctor Hrang Hmingthanga te hian lab pakhat hi an inṭawm avangin keini hi Nuclear Group kan nia ni Hydrogen Energy Group an ni ta. Kan thaw hona hi ṭha em em a, a bik takin Nuclear Group Sarma Rema hnuaia thawk te phei chu kan thaw hona hi a ṭha a tin kan inlungrual em em a, Tupun harsatna tawk se kan inpui a mahni research dah thain kan in kan inpui zel a, tin a bik takin 2014 atanga 2017 kha chung hunah chuan pathum kan awm ta, tunah chuan pakhat a rawn awm belh ta pali nih ve tawh chu. Kan research kha a hau tak hun lai kha a ni theuh ta kha hun lai khanin kan bei ve nasa em em a, Saturday pawh hi awl hi kan nei mang lo a, Sarma rem te nen kan kal deuh fo mai a, Saturday chu sawi loh a chang leh Sunday ah te hian mi hi a ko a, keimahni phak tawkah chuanin kan ti ve nasa a chang leh an in hi Zanah te, zan dar 11 ah te, 12 dawna chhuahsan chang te pawh kan nei a, kan thaw ho na hi a tha a, tin kan group kan han sawi a, kan sawi hmaih loh tur chu an nu Ma'am Muanpui hian an inah hian kan kal ngun ropui mai si a, Sarma Rema hianin mi hi a koh deuh reng mai a, ning hmel hi a pu ngai lo hrim hrim a, min nin chu sawi loh ei tur tui hnai tak tak te min lo siam thin a, leh an pa a support na hi. A ropui ka ti a, tin ka lab mates te leh keimah pawh khatiang taka kan research a focus tura min puitu kan nu leh kan pa te kan chhungte lakah hianin ah lawmthu ka sawi bawk ni sela chhan chu khatiang khanin nitin kan lo chhuak ta leh pa te Saturday ah te thlengin an inah kan lo kal ta in lamah tih tur te pawh tam tak awm thin a mahse khatiang chung khanin kan zirna anih chuanin sawisel an nei ngai lo a chuvang chuan an an chungah pawh kan lawm takzet tih kha ka sawi tel duh a ni.